Thirtute inzavaiin chibai kan buk a che u. Tun tum kan programme ah hian Pathian mi hman em em mai tihdam rawngbawlna hun rei tak kalpui tawhtu i mi tam zawk chuan Pi Mapuii Bangalore tia an hriat mai a ni a. Ani hi Rev. Doctor F. Lalrotluangi a ni a. Tunah hianin vanneihthlak tak maiin Aizawlah a lo zin hlauh mai a, i thirtute kan van nei hle mai a, tun tum kan inkawmna pawh hi in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. Pi Mapui chibai. Chibai le. Aw, hei vawinia i hun tha tak mai i kan chang thei a, kan lawm hle mai a. Pi Mapui Bangalore tih hi mite hriat dan tlangpui che a ni a, i pian leh murna te hi i chanchin tlangpui min hrilh thei em? Aw le, ka pianna tak chu Thingsai khua a ni a. Hmeirawh chu kum sawm bawr vel kan nih atang khan kan kan pem san a Aizawl ah Khatla vengah sawn ka sei lian a, Khatla Presbyterian Kohhran a sei lian ka ni a. Ka nu leh pa te hi an boral tawh ka pa hming chu Ev Rosiama a nia, ka nu hi Darluti Zadeng a nia, unau pakua kan ni a. He kan unau ten min boral san zo deuh vek tawh a, kan unau upa ber leh a dawttu leh kei chauh hmeichhia pathum chauh kan dam tawh a ni tunah hian. Aw a nih tak chu, chuanin pasal fanau te i nei anga tiraw? Ni e, aw pasal sangkhat zakua sawmriat paruk khan ka nei ve a, kan pa hming chu PS Chhuasa a ni a, United India Insurance Company ah hian Hei GIC hnuaiah hian a thawk ve a, Regional Manager niin Mumbai posting atangin kan zu join thei lo vangin voluntary retirement kha a rawn la ve a ni. Tunah Bangalore ah kan awm ho. Aw, Bangalore ah in inbeng vel zui ta a ni maw? A nih tak chu i tichuanin tihdam rawngbawlna hi i kalpui hmain i eng eng nge eng eng nge i lo thawh tawh thin min hrilh thei em? Aw tihdam rawngbawlna kan kalpui hma chuan kum sangkhat zakua sawmriat panga khan BD Serampur hnuaiah Jorhat-ah ETC ah khuan ka zir zo ve a. Chumi ka zir zawh hnu chuan Chakma zingah missionary in ka awm a. Chuta tah kum hnih ka awm hnuin Serkawn Baptist BCM office ah khianin Sunday School instructress turin Kan chho leh a, chuta tang chuan pasal ka han nei a, kan pa hi Mizorama awm rei thei lo chi a nih avang khan ka hna kha ka chawlhsan a, official chuan ka chawlhsan ang a ni a, maherawh chu kan chawlhsan tak tak thei lo va, min kotu kohna hi lam let lo vangin vawiin thlengin kan la chhunzawm ve zel chu a ni, kan theih tawk ang ang. A nih tak chu. A nih le hei kan lo hriat ruk deuh chu Bangalore ah khanin Bangalore Mizo kut an neih thin ah khanin kut nu leh kut pa kha a zawnin an ni ngai lo niin kan hria nang ni erawh chu in nupa khanin vawi thum ngawt mai kha kut nu leh kut pa kha in han ni thei nia engvang nge ni a i hriat? Hei chu kan fel kan that vang ni lovin kan bma hotu ten min duhsak ve vang Ni ber mai ni, engmah kan tlinna a awm lo keini chu. Mi tan pawh kan tangkai thei lo va, kan duh angin mahse kan hotute duhsakna kan chan vang a ni. A ni le, hei tunah in pa chu a pension tawh ta a ti rawh. Tichuan Bangalore ah han inbeng bel a ni a, engtin nge eizawnna te i rawngbawlin nang i kal si a, engtin nge eizawnna te in tih? Aw, i Bishop Cotton Boys leh Girls ah khian ka zirtir kawp a. Chuanin chu bakah chuanin hostel hmeichhe hostel hi kan siam a, chu chu Dora Girls Hostel tiin kan siam a, chu chu Christu Jayanti College naupang tan bik a nia. I sawmtei te pawh i thian te an ni maithei a zirtirtu fel tak tak kuminah pawh mi pahnih dang an rawn awm belh a Mizo kan lawm kan lawm khawp mai kan thlamuang khawp mai. A nih tak chu, a nih chuan Bangalore a i lehkha zir tur tan te chuan chu pawh chu hriat chi a nih chu tiraw. Tichuanin rawngbawlna lampang han luh chilh dawn ila, tihdam rawngbawlna hi engtik kum atangin nge i nia, engtin nge a tir te a i kalpui ṭhen dan? He tihdam rawngbawlna hi kan kalpui ṭan tir dan kha a mak ang reng a. Kum sangkhat zakua sawmriat pasarih ah khan a inṭan daih tawh chu chu Kan fa milai thla hnih chawlhkar hnih leka upa a nih lai khan ramhuai hnawh chhuahin kan tan a. Putar pakhat ramhuaiin a tihbuai nasat em em mai kha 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 Lalpan keimahni kal tlangin a hnawt chhuak a. Chuan chuta tanga kum thumnaah chuan hmeichhia nula. Tripura lampang nula chu chu ramhuai pai bawk kha a pate mang ang lutuk khan a rawn hruai a, tah chuanin Lalpan min chhan chhuah sak leh a, kum thum danah chumi hnuah chuan kum sarih naah chiah Pathian number 37 ti ta ila, a kum sarih naah chiah khan sangkhat zakua 97 ah khan kan inneih ni chamah chiah khan Lalpan he thil hi ka ko a rawn nghat leh a, kan han tih tan dan te pawh kha kei chuan mak ka tia dawr kan siam a chumi tum pawh chu chutih lai pawh chuan tah chuanin kan dawr a lo kal thenkhat te kha chumi kha mi a na an tia. Tah khanin ka rilruah hian va khawih rawh tih kha a lang tlat a, tikhan anni khan an rawn kal khan min rawn khawih teh rawn ti ringawt kha an awm a, tah khan kan han khawih a pum bawk lian deuh deuh te khan lo thep ta sawt sawt mai a, ka dar ka ke tina ka lu na tih vel reng reng ho kha kan han khawn khawih khan dam zel sia mak ka til chu ka nuih kha a za a, a tirah chuan Pathianin khatiangah min hmang dawn tih ka hre lo. Ka dil ngai bawk si lo a, kan nui vak vak a, nui vak vak chung hian kan ti a, kan khawi piang dam ta zel mai kha zanah ka tawngtai ta, Lalpa, hei hi engtizia nge ka hre lo, i nangmah thu anih loh chuan tumah ka khawih dawn tawh lo, engtizia nge heti i tih, i Bible thu hmangin emaw i confirmation ka duh chu lo chu ka ti dawn lo, ngatinge an dam zel ringawt ka hre lo ka ti a, Bible chang min rawn pe a. Timothea thawn hnih bung hnih chang khat atanga chang sarih thu kha min rawn pe a, khami ka chhiar chiah atang khan ih huaisen takin ka tih angai ni hi ka tia, chu chu zan lamah a nia. Chuan tuk zing ka han tho kha kan varanda vel ah khan mi an lo awm khat teuh ringawt mai a, chu chu ti lai chu enga ti nge ka va tia hi kan dam lo an lo ti ta ringawt mai sia, e Lalpan ti tan rawh min ti a nih hi ka tia, ta tang chuan ka dawr kal pawh chu Chumi ni atang chuan a vawiin thleng hian kha dawr kha ka hmu tawh lo a, Lalpa thuin ka kal a ngai ka ti a. Chutih lai chu Kuali atanga kua sarih kha Mizoramah kan rawn awm chhuak ve zawk a. Chumi hma chuan Tezpurah te kan awm a, Vairam hmun hrang hrangah kan awm a. Kuali atanga kua sarih kan rawn awm lai chiah khan kha thil kha a rawn thleng a. Chuanin kan han tih tan hnu thla thum bawr vel bawkah chuan i Gauhati-ah kan pa khan transfer a kan chhuk san leh ta. Hei chutiang ang chuan kan bul tan dan chu ni deuh ber. Bul i tan dawn khanin Pathianin rawn hriat tirna che pawh a nei lo a, a nei lo a ni maw? Aw nei miah lo khan ka khawih apiang khan dam ringawt a, mi rilruah khan a rawn thawk sa ringawt a nih ka ring a, min lo khawih ve te an rawn ti zel ringawt sia tikhan kei mi thuawih chi hrim hrim hi ka nia. Lo khawih ve mai zel a. Khawih ve mai zel a tikhan hei nu leh pa thu pawh vawi khat mah hnial ngai lo chi te lai atanga khatiang kha ka nih avang khan mi thu hnial hreh mi hi ka ni ka lo pawng khawih ve ringawt zel an lo dam ve sia. Ani leh khami kum sarih hma a ramhuai i hnawh chhuah kha engtin nge a hmain engmah tih lawk kha i nei dawn si lo va. Kha kha engtin nge i ramhuai hnawt chhuak tur khan an rawn eng nge an rawn tih tawp theihna dan che kha ti mai ang. Aw chu chu i mikhual hi Saiha lam mi hi kan nei tlangval chu chu kan pa te chhungte deuh a nia chu chuanin Aizawl a rawn zin a tichuan Mission vengah sawn ka thiante inah ka thleng dawn a tia ka thlen a tulna chhan chu a pa hi a buai lutuk a tia. Engte a buai nge ka tia, mi thah te tum a, a chhungte tan hianin ih a hlauhawm lutuk a, zan laiah ruah surah te pawh kan tlan chhia a, tlan chhiat pui an ngai a, in inah hian ka rawn thleng dawn emaw ka tia ka thleng thei tlat lo, pui an ngai tlat a tia, tah khan ka ngaihtuah vang vang a rawn hruai teh u ka tia, a rawn an rawn hruai ta duh lo chung chung kha tir lamah chuan a chip chiar deuhin sawi a ngai em ka hre lo a, Pathian Pathian aw Pathian thu kal sual a nia la sual a nia tikhan Pathian thu kha sawi char char ang dik lo hlir in chu chu ka chhang miah lo a nitin rawn kal rawh se ka tia ani chuan hei Pi Mapui nangma bulah chuan Pathian thu sawi theih tlat mi bulah hian tumah hian an min ngaihthlak sak duh lo ka sawi thei lo a tia ka sawi tir zel a a dik lo zel chuan a sawi a chuanin ni ruk a rawn kal hnuah khan ni sarihnaah khan Vawiin chu ka tawng a hun ve tawh a, ka tawng ange ka tia. Tah chuanin ih awle a tia. Tin a lo kal reng reng hian ka mit hi a en ngam ngai lo. Kut thutthleng sirah sofa sirah hian kut kawngkuah hian ti hian a awm tlat ti hian a awm tlat kha a ni ta. Tichung khan Pathian thu dik lo zawk a kha a sawi char char a ni. Chu chu a dik zawk a kha ni sarih niah chuan. Ka hrilh ta. I a Bible Lalpa khawngaihna zarah a Bible chang rawn kuat ho ni ruk chhunga rawn kuat ho kha ka memory hian Lalpan min lo dah sak a ni. Chumi i sawi chu chu zawk chu ni, chu pawh chu chu zawk chu ni tiin Bible chang kha ka rawn sawi chhuak ve zel thei ta a rawn sawi ho a kha. Tah khan a tawpah khan tawngtai i duh em ka tia, duh e a tia. Kan tawngtai ta, kan han tawngtai khan. Amah kha ih a kaw chhung atanga ramhuai lo chhuak ho kha an a rak vak a keimah pawh ka phu zawk a ni. Chu nau nei hlim chawlhkar hnih chauh a upa ka fa hrin a kha kha te kha nia ka chak lo ve anih chu. Ka hlau lek lek a mahse engin a uak vak hnuah khan a rawn ding chhuak ta. Ka zai anga ka lam ang, i rem ti em a te ti rawh ti rawh Pathian fak nan ka tia. Chhuat thlangah khan ti khan a zai a, a lam ta. Lalpa ka lawm e, i ka kaw chhunga awm zawng zawng kha min lak chhuah sak a a tia. Ti khan a chhuak an chhuak lai te pawh kha lo hria a, a lo hmu a. Tin kan han khatia kan tih zawh hnu khan engatinge i hrawk a ri vak vak kha enge ka tia. An tam lutuk a, an tawt lutuk inhnawh Kual vel a nih kha a ti a maw? Ta tang khan ka ka chiang ta chauh a, chu chu a hmasa ber chu a ni. A nih tak chu a chhungte pawhin an hre lo anga tiraw ramhuai? A chhungte pawhin an hria tih ngaihna an hre lo. Hnawh chhuah theih theih lo a ni maw? Aw an tlan chhe tawp. Tin a chhungte chuanin rawngbawltu tam tak hnenah kan kalpui tawh a an ti a maw? Engmah sawtna a awm si lo a an ti ve a. Kha kha Lalpan ka hma a rawn chhawp ve niin ka hria. Hetiangah hian ka rilru a lo awm chu Pathian thu buaipui ve tho si a kawi zawnga thu la tlat thin hi an kawchhungah ramhuai a lut vek nge niang a engvang nge Pathian thu buaipui si a hetianga an awm tlat thin hi mi hi an lo awm ve nual tawh thin a hei hi engvang nge ni ber ang? Hei hi Pathian thu thil reng reng hi a lem leh tak a awm thin avang hian Pathian thu tak hmang siin hmelma pa hian a hruai kawi a, khatiang ang ho a hruai kawi te kha chu hruai kawi thei an awm chuan anmahni a lal Isua a lal lo tihna a ka ngai. Pathian thu lem lem ang chauh kha, kawr ang chauh kha an tuipui, an kalpui tihna a ni maw? A nih leh tunah hian tihdam rawngbawlna hi engtin nge i kalpui ber dan? Hei hripui te a lo leng ta, inkhawih leh khatiang kha a rem remchan lohna chin kha tam tak a awm ang a. Umm, tun hma chuan chu 97 atang chuan ih Aizawl a kan awm lawk lai ka tih kha. Khatih lai kha chuan ka khawih nasa lutuk mai a. Ka kut zungtang te hi Saitika paruk pasarih vel kan khawih kan khawih Ni te phei chuanin a vung chhe vek ka kut zung tang tih pawh hriat loh khawp hian mahse Pathian hnenah ka hlan thin a, Lalpa ka kut hi i ropui nan i hmang duh a nih phawt chuan kut zung tang tih pawh hriat loh khawpin thing tang ang mai pawhin rawn siam rawh i tan a nih phawt chuan ka ti zel dawn ka ti ve ka ti ve a. Chutianga ka hlan tuk atang chuan kut a khawih kha awih ta lo ta. Tumah i kutin i khawih lovang. Mi hian i kutah hian maw damna awm an ti a, tidamtu keimah hi i kut hian a hliah zawk dawn a ni tih zawng khan Lalpan min rawn chhang a. Tumah ka khawih ta lo a, a awih lo a. Taksa chetna min pe a, tikhan khawih ka tum pawhin min nam per zel a, tiang ang khanin ka khawih ta lo va. Ṭhing ṭhiin ka kal ve leh thung a. Chumi din kha awi leh lova ṭhingṭhia ka kal khanin ka khup zawng zawng hi hei ke phah ke artui leh ke phah chhah ang mai hian ka khup pahnih hi a awm vek tawh a. Chu chu a na lutuk a nih chu ka hlan leh a Lalpa hnenah Lalpa I ropuina tur a nih dawn phawt chuan ka khup hi hmang zel rawh na lutuk tun hian i hria a. Mahse ke phah kal ngai tawh lo tur khawpin ka duh hi ka duh i duh a nih chuan ka khup hi hmang zel ang che ka ti a maw. Chuta tang chu a tuk atang chuan thing thit pawh tum ila thei lo ka ding char leh ta char min din char tir char tir char char. Chuanin kawtai khawih loh chinah chuanin engtin nge rawngbawlna ei chu i kalpui ta? Tikhan ka Aizawla kan la awm lai chhung kha chuan ih phone in kan la ti rih lo a. Tian mipui lo kal khawm kha an tam thei si a. Kan inchhung khat leh varanda leh kawngpui khitah hmuh tlin mit tlin tawk thlang lamah pawh chhak lamah pawh khan ni si a. Chuvang chuan a chhungah ih mic te kha an vuah a. Tin yma te pawh khan ih kan rawn duty ang an rawn ti a khat la a sawn. Mahse ngin Lalpan a mite a rawn tir zel a, kan hriat ngai loh hlir kha ih eirawngbawltu leh engkim huaihawttu kha an ni vek a, chuvang chuan a ngai lo kan ti a. Tin chumi rual rual chuanin Pathian khawngaihna kan chungah a lan em em na chu. Ih khatiang a mic a an han an han vuah ah khan tihian kan tawng ka tawngtai ta tawp a ni. Tah chuanin i ka tawng tawngtai tawp leh i duh ka duh duh hi ka rawn ti dam dawn a ti tawp a. Ka tawngtai tawp a tikhan ka ban ka phar a, a duh duh kha rawn ti dam tawp a khilai kawngpui chhak daih mi te a then chu inchhung a mi te maw tiang khanin a ti dam tawp a mahse dam zat chu min rawn hrilh zel a. Tuna i tawngtainaah khan mi Ih sawm an dam, 20 an dam, pathum an dam tih ang chi kha min rawn hrilh zel a khang ho kha engzat nge a dam ho kha rawn in report rawh u engzat zat nge kan tih a number kha ka sawi duh rih lo ta a number Lalpan min hrilh ang chiah chiah khan rawn in report thin a. A nih tak chu. Chuan tunah chuan phone call hmangin i ti tawh ta tiraw? Aw tichuan chuta tang chuan Gauhati ah kan pa hna vang chuan kan pem thla ta 97 kum chanve velah khan July thla velah khan. Tah chuanin kutin ka la khawih ka tih lai khan chuan kan khawih nasa a, Lalpan tul a tih ang angin ruah sur karah pawh ni se tih Lalpa ina tih tura min pek a kha chu tlan chhiat san hi ka tum lo hrim hrim a, ti tura min pek chu ti thei turin ih chakna min pe dawn tih kha ka ring ve tlat a, tikhan chhangchhe nawi chung pawh khan tikhan ka ti ve char char a, ka la khawih zel ang ka tih ah khan tichuan phone phone hmanga kan tih Ṭan chu Bangalore ah. Gauhati kha chuan Mizo lo kal kha an la tam pha a. Bangalore chuan pha tawh lo va. Chuvang chu ka number kha an lo nei ve nual a ni. Tikhan kan han ṭawngṭai khan damna Lalpan a lo pe hlawm si a. Chuvang chuanin an natna an rawn sawi te pawh hi ngai lo va. Kan phone a kan in connect chiah khan Lalpan an natna min mal te te hian a chawp te te in min rawn hrilh thin a, kha kha kan tawngtai an mahniin an inkhawih tawh zawk. Taksa lawngah hian a nia an inkhawih ngai maw kawr chungah ni lo hian tikhan an mahni khan an a chang chuan an natna te an lo hriat loh te pawhin Lalpan min rawn hrilh khan an lo hre chawp an natna hrilh chawp an ngai. Engtiangin nge chumi ah chuanin an natna chu Pathianin a hriattir thin che? An natna min hriattir dan chu hai rual a ni lo a, entirna ah Beng vei lam te hi lo lo na ta se, ka beng vei lam hi rawn na vawng vawng ang a. Tah chuan i beng a na, i beng vei lam a na mi han ti la, aw na e han ti ang a. Chuan pum na lo ni ta se, i pum a na ni maw kan ti a, keimah a nat tlat avang khan aw han ti a. Tiang zel khan kawng te, tin luhai te, mit tha lo te, i hana thleng te hian min rawn hriat tir ve thin a. An na piang i lo tawrh zel chuanin nangmah pawh ni I lo tuar ve fo zel dawn a ni maw? Lalpa khawngaihna mak deuh chu an na piang kha min rawn hrilh chung khan an na kha an khawih a, an dam thleng khan keimah khan an dam ve leh rawn dam nghal zel a, chuvang chuan ka phur rit a ni lo. E aw, hriattirna ang lek chauh. Aw, hriattirna ang lek kum tam tak a nih tawh avangin Lalpa hian min hrilh sual ngai lo, vawikhat mah hi tihsual a la nei lo. Umm, a nih tak chu. Chumi i sawi atang chuanin, i nun atang chuanin thuawihna pawimawh zia a hmuh theih a, thuawihna a pawimawh hle a ni tih ka rilru a lo awm a. Tin, chung tunah tawngtaina, phone kal tlanga tawngtaina in kal, i kalpui ta a, chungah chuanin tawngtai damna ngawr ngawr kha Nge i kalpui a counselling te sermon emaw te khami phone kal tlang khan i lo pe ve thin em? Umm kan tawngtai te hi an dinhmun hi Lalpan min rawn hrilh thin a, counselling pek ngai an nih chuan an thil sim tur te an thil tih tur te kha kha min rawn hrilh thin a kha kha ka hrilh leh bawrh bawrh thin a, an past life te pawh kha tha lo deuh te pawh kha Kum sawmruk mi te pawh an kum 12 mi an nih lai an thil tih leh an awm dan zawng zawng min rawn hrilh thin a. Mak deuh deuh hian ti hian thil a awm thin a, ka han sawi an lo theihnghilh tawh te kan han sawi an rawn hriat chhuah leh te hi a tam ve a. Chungah chuan feedback te pawh in dawng ve thin in ka ring a. Hei nun sim ta te emaw khami i thusawi hmanga enge Pathian hmu ta ang chi te i hriat tur a awm ve tawh thin ang tiraw? Aw ni e. An nun lo sim a, then chu missionary lo kal ta te pawh hian lo awm a. Tin, feedback hi pe lo hi Mizo hi zingah hian an tam a tam zawk an nia. Mi ka atang te hian an chanchin te kan lo hre leh zawk thin a. Aw, a nih tak chu. A nih leh chung i i tih i Pathian nangmah kal tlanga Pathianin a rawn tih dam te chu damdawi chaw emaw i nei thin em nge tawngtaina hmang ngawr ngawr khan an dam mai? Damdawi hi Khawvel damdawi hi kan chawh ve ngai lo a, kan Pathian hian a kut chhuak hi a ngaisang em a, entirna thak Vun thak reh thei lo ang te, tiang ang te tan te hianin Lalpa chuan Japan hlo hi min rawn chawh tir thin a. Japan hlo a siam dan te kan inhrilh ta tin ka chhung pan tan te ih tawkte, tawkte hring tin ih thil chi hrang hrang tuilum chi al te hi ngaisang lutuk a Lalpa hian ngai pawimawh lutuk a. Hei hi tinreng damdawi ah hmang tawp. Cancer damdawi ah te pawh a hmang a, engkim taksa natna atan hian a hmang vek a ni. A nih tak chu. A nih leh khang thak damdawi han tih han tih angah khanin i nangmah rawn pan kher lo thak te pawhin khami kha an ring ve thei vek tihna nge a mimal te te bik khan damdawi tur an nei bik? Ai an ring ve thei vek tho a, amaherawh chu an hman dawn khan tawng an tawngtai ngei ngei ngai Lalpa atanga chhuak a nih avang khan. Khami damdawi thawk tur chuan. A nih tak chu. A nih leh Mizote tanin Mizote tan damdawi Pathian ina i nangmah a hriattir che ei loh tur leh ei tur te kha a awmin ka hria a khami kha min sawi sak teh. Damdawi takah hi chuan ni loin hei entirna hman deuhah khanin ra naupang piangsual hi ka tawngtai sak a. Tah chuanin engatinge Lalpa hei naupang hi a piansual tlat hetiang hian a awm a ka ti a. Lalpa min hrilh dan chuan Thlangdar ei chi hi a ei a, a nu hian a pai tirin a tia. Thla thum a nih laiin a tia. Chu chu i ka han zawt a, thlangdar ei chi kan tih chu thangnang ang hi lo ni awm a. Pathian ka atanga ka hriat chuan thlangdar ei chi an ti mai a. Tin, a picture hi min rawn hmuh tir a, kha kha ka hre chiang em em ta. Chu chu chutiang chu i ei a mi aw ka ti a. Aw ka ei a ti a, thla thum a nih lai khan i ka ka chak lutuk a, kan pa in min rawn lei sak a chu chu ka ei a a ti a, khami vang chiah khan a nau insiam kha a lo piang sual a, tawng tha thei lo, kal tha thei lo in a awm a, hei hi Mizo rama Mizo nu te pawh hian kan hriat a tha in ka hria a, nau pai lai chuan thang nang hi ei loh hram a tha ka ti. Tichuanin eitur bik te enge Mizo te tana damdawi tha te hriattir i ni em i ni tel em? Damdawi tha tur ang chi hi Mizo te tan chuanin a hran pahin min hriattir lo a, amaherawh chu tuilum chi al hi hei hi a pawimawh em em a, dam tha lai reng tan pawh dam lo tan pawh hei a pawimawh lutuk a intam hi, amaherawh chu BP sang tan chuan chi al kher kha a ngaihsi avang khan A chi quantity kha min reduce sak ve a, hei hriau hmawr te te ang fang thum hi thingpui ang inna no khatah hian pawlh sela chu chu tuilum chi a la ni ve tho a tia hei an BP na effect phak loh tur ang lek te khan maw khatiang khan tuilum chi al hi Mizo te tan hian ih a pawimawh tih min hriat tir ve a. Hun bi bik a nei em? Hun bi hi a nei a nei a, zing thawhhlim pum ruah lai hian thingpui inna no thum hi in ta ila, chhun thingpui in hma pum ruah lai bawk no thum, tin ih zan mut hma a zun zawh hman vek dur ang hunah hian no thum ni bawk sela, tin zing lamah khan No thum in hnuah khan darkar chanve chhung engmah ei loh tur a tia maw chu chu chunglam order a ni ve chu. E a nih tak chu thirtute kan van nei hle mai i Pathian in Pi Mapui kal tlangah Mizo te damdawi min pek tur in tinin kan neih theih ni bawk si kha kan lo zawm theuh chuan kan lo hrisel anga i tin thu awihna kha a kalpui thu awihna pawh kha kan hriat tel reng a pawimawh awm e i Thil maksak tak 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 pawh i tawng teuh ang tih a hriat a, i hei leh chen Pathianin tihdam rawngbawlna te a pe che a. Chung zingah chuan i thinlung khawih bik emaw ropui i tih em em ang chi i hriat reng tur kha pakhat ai tam deuh hlek pawh ni se min sawi sak ta che. Hetiang kha sawi dawn hi chuan a tam viau zel a, thenkhat chu hei khuma chaw leh Eitur engkim pek zun ek thiar ngaia kum tam tak lo awm tawh te kan han tawngtai a, Lalpan chawp leh chila a tihdama an kal te kan hmu thin a, video video hian rawn la min rawn thawn thin a, tikhan camera tha tak tak te han lo nei a, tiang ang khan ang kan hmuh te khan a lawmawm ka ti a, khatiang kha mi engemaw zat tin wheelchair a kum rei tak lo awm tawh te pawh chawp leh chila dam ta te. Khatiang kha i an video hi min rawn thawn thin a, chutiang ka hmuh chuan a lawmawm ka ti, Lalpa a ropui ka ti a, kei erawh chu engmah ka ni lo tih ka chiang a. Ih tin i nau pai thei lo, doctor te pawhin a an beidawn tawh ang chi pawh hi nau lo pai ta, kan tawngtai sakna tling lo tak Lalpan chhanga nau a lo pek tak te pawh hi ih. Ka chhiar theih mai chinah chuan 20 vel zet, naupang 20 vel zet hi chuan awm tawh a. Mahse chunga ka chhiar zinga mi ni lo, tun tum ka rawn zin chhoh hian mahniah mi pakhatin ka thiannu nau pai thei lo ka rawn tawngtai tir che kha, kha kha nau a nei a, a chhang pawh a nei leh tawh a ti chu chu ka rawn hre chawp leh chauh ta. Tiang khan min rawn hrilh lem lo hi an tam tih hi ka hria a, khatiang te kha Lalpan i a tih. A thil tih theihna a rawn lantirna mak ve tak tak te zinga mi a ni a. Tin, chu bakah ICU ah te, Mizoramah pawh ram pawnah te pawh doctor te beidawn tam tak zingah Lalpan a tihdam te an awm thin a. Khang te pawh a tihdam dan na hmanrua chuan tuilum chi al bawk a hmang thin. Chu chu i mak ka ti a, ropui ka ti thin a. Zoram pawna mi phei chu ruang dahna tur leh Mizorama inhawn dan tur ngaihtuah tawh rawh u, doctor ten an tih lawm lawm te pawh lo dam chhuak te an awm nual ve a. Tin, khung Cachar district ah te hmun hrang hrangah foreign thlengin kan fate awmna Canada lamah te leh Korea ah te Tiang ang te khan khatiang thil mak kha Lalpan a ti nual ve a, Lalpa ropui ka ti thin. A nih tak chu a ropui hle mai. Thiltu ten Pi Mapui Pathian Pi Mapui kal tlang a Pathian hnathawh ropui in lo chan ve kan duhsak cheu a, a hnuaia phone number kan tarlan ah hianin Pathian khawih tharna Pathian khawihna chang duh te chuan Pi Mapui number kan dah ang a, hemi ah hianin in lo call mai dawn a nia. Hei mi hrang hrangin natna hrang hrang nei ten an rawn pan che a, an rawn call che a, chungah chuan damna beisei tak tak te pawh an awm ang a, ih hei mihring lam atanga ngaihtuah chuanin hei chu a dam thei lo mai ang a tia han hlauhthawnna emaw han rinhlelh emaw khatiang ang kha i nei ve thin em, han awih loh ve deuh te. Aw ni e, kha kha mak ve lutuk a thin a na, mahni deuh kumin kum tir lama nula pakhat phei chu Amalah hianin lam khuang tiat nawlh hi a bawk a an tia, ka ring hlel deuh a, min rawn video call teh u ka tia, Bangalore a ka awm avang khan ka hmu pha si lo a, an rawn video call khan ka hmu ngei a ni, a duk dum ruih mai a, chu chu kan tawngtai a tih dan tur tuilum che alin lo dep ula, lo inbox ila kan tia, chuan kar khat hnuah khan a dam ta an tia, engtin nge dam ka tia, Tah chuanin a bawk kha ka ti a, ka sawi zui ngam lutuk lo a, bawk kha awm tawh lo an ti a. Ui keimah ngei pawh khan mak ka ti ve lutuk a, khatiang lutuk kha chu Malpuia Lamkhuang tia ka hmu ve chiang lutuk a, khatiang han awm lo ta mai kha mak ka ti ve lutuk a, i hi van mak ve te kha ka han ti lawp lawp a. Tin, nula pakhat hi a inkhawmna Inkhawm bang lungte rap hrual tlusual palh kawng na kawng ti chhe ta tlat mai kha kum li vel ke kal tawh lo hi chu nu pawh chu kan han tawngtai a an hming te pawh sawi theih a nia mahse engin sawi lan a tulin ka hre thin lo a heng ih chuvang chuan ka sawi lo mek a chu pawh chu. Kan han tawngtai khan ka dam a tia, kan tawngtai zo kha a tho ta mai a, a ti a nu khan maw. Chuanin a kal nghal ta mai kha kum li zet ke kal ta lo kal ta kha nuam a ti lutuk a, kalna tur hi hre lutuk a tia kawmchhak kawmthlangah a tikhan a te te mai a, a ti a nu phei chuan a kal khawp mai hei a rawn tia khatiang te pawh kha. a awm a, han sawi dawn chuan hei kum 30 chuang hi kan dinpui ve tawh avang hian sawi tur hi tam khawp a, hetiang dam lohna taksa dam lohna piah lamah te pawh thil chhungkaw buaina chi hrang hrang ang te pawh hi kan tawngtai pui ve fo thin. A nih leh chhungah chuanin hei mihring mihring ve tho i ni a, mihring lamah chuanin han nin deuh chang te emaw khami mi hrang hrang kawl lo kal reng mai te kha i ning ve nin ve chang i nei thin em? A mak lutuk hei hi Lalpa min kohna a ni tih ka hriat avang hi ka ning ngai lo a. Zanlaiah pawh tul chuan min rawn call rawh ka ti tawp a, ka phone hi ka silent ngai lo a ni. Tichuanin ih zanlai zing darkhat dar hniah te pawh min rawn phone thin a, buai mang ang tena min rawn call theih nan emergency Tiang ang hian i ka duty a ni ka ti ve mai thin a, tin ka motor khalh laklawh lai te pawh hian emergency tak zet ang chi a lo awm chuan ramhuai te pawh motor khalh chung te in min hnawh chhuah sak thin. A nih tak chu a, Pathianin a hmang hle mai che. A nih leh chhungah chuanin mihring lamah chuanin taksa a lo chauh chuanin rilru thlarau thleng hianin a chau ve thin a, chungah chuanin nangmahah harsatna i. I rawngbawlna hemi tihdam rawngbawlna ah hian harsatna tawh changin em eng nge he tihdam rawngbawlna i neih Pathianin a pek chinah che hian harsa i tih ber? Harsa tih em em hi ka nei lo a Pathian zarah nuam ka ti a. Kan tih tan tirh lai phei kha chuan ni 55 leh zan 55 hi a zawn zatin ih kan bei a zanah chhin khat mah ka chhing lo a. Tin, chaw ei turin ka kut hian ka ban thei lo a, a rem ti lo va, damlo min nghak an tam em em lai khan ka chhungte pawh hian ka unaute ho te pawh hian in ei teh i i daih rei lo palang min ti thin a, min han nawr thin a mahse Lalpa aw chuan ih tiang hian Pathian thu hmangin min rawn ti a, in unaute indona kalin nangni chu hetan in awm mai ang maw tih kha Davida He chungchang ang deuh khan khatiang khan min rawn tia chuvang chuan ka ngam lo a ni. In unau ten rilṭam an nghah lai che sawn i puar bik dawn em mi min tia chuvang chuan ka ei thei lo va. Mahse bengvar deuh tu tu ten emaw ka ka min rawn barh te tui min rawn tulh te an awm chuan kha chu ka lem thei. Ka kut erawh chuan ka khawih hman lo. Nam dam lo khawih mamawh tak tak te kha i khawih hmasak phawt a ngai. Aw ka khawih ka chaw ei tur ka khawih chhung khan an na tuar kha a lo rei dawn a kha kha a phal lo. A mite hmangaih em em. Nangmah inpekna pawh Pathianin mal a sawm a tih thei a nih chu. I tichuanin thil a hlimawm lampang deuh hlek han sawi ila, mi tam takin Pi Mapui Bangalore tiin i number te pawh an inpe darh nasa ang a, chungah chuanin call nuihzathlak leh hlimawm lampang deuh te pawh i tawng ve thin ngeiin ka ring a, chungte chu min hrilh thei em? Ni e, maksak deuh deuh hi ka tawng thin a. A cha tum khat chu zing dar hniah hian phone call ka dawng a, damlo aniang a ka tia kan la ve vut a. Tah chuanin hmeichhe call hi lo nia. Chu nu chuan Mapui tho vat rawh i in lo atang khan kal sawn nghal rawh, a neitu pa in a hnawt chhuak dawn che, i thawmhnaw rawn paih chhuak vek dawn ania tho vat rawh kal rawh te. Awi ngawi rawh i tisual a ni lo maw ka tia. Tisual lo, tisual lo, tlan rawh, tlan rawh kha min rawn tia aw kan pa ka hrilh a, kan nui kan nui a, ngawi rawh i tisual palh aniang, midang aniang han en chiang te i phone kha ka tia ka dah leh mai a, chung te chu ania tin a changin leiba te min rawn chhing a, maw Pi Mapui tih mai khan an lo save a nih ka ring an phone ah khan. Ka cheng sang ngai bat kha min pe nghal rawh ti hian rawn ti a, awi ngawi rawh in ti sual aniang in rawn phone sual aniang ka tih pawhin i la hai der leh ta nghal a ni maw ti hi min ti min la rawn au hetiang te pawh khan awm thin a, tin chu bakah zingah Bazar fikhawn tur te hian min rawn sawm thin. Tho tawh rawh hei bazar fikhawn a hun tawh ka nghak reng che nia ti hian rawn ti a, Mapui hian rawn ti lawp lawp a. Tin, chu bakah hei naupang thenkhat te pawh hianin ih an rawn phone hian Mapui tian an lo save ve a nih ka ring a ka hming hi. Ih Mapui an rawn ti a hei ka min lo tawngtai ve la an ti a kan han tawngtai a dawn a, an kum te kan zawt khan kum 12 mi te 16 mi te khan Kei kum 60 ka tling ve tawh ania, kha ka mapui min rawn ti lauh lauh a khatiang kan nui leh kan nui leh dar dar thin a, kan pai ka hrilh thin a khatiang ang nuihzat hlak deuh kha chu maherawh chu confidential hi Pathian ringtute tan chuan kan kip a tul a, mi in harsat nan rawn thlen ang reng reng kan pa hian Hi min hriatpui hi a awm mang lo. Eng pawh hi keimah leh Lalpa inkar leh anmahni inkar kha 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 nih thin avang hian. A nih tak chu. I sawi tak angin hei kum 60 ral i lo kai tawh ta a. I Lalpa i a tawk tawh midang kutah dah ve tawh rawh tihna rilru i pu nge i dam chhungin he i Pathian rawngbawl hna hi thawh i zuam em? Lalpa min kohna hian ka tlan chhe dawn lo a. Hi ti tura min tih chhung chu ka ti dawn a, hi ka dam chhung a ni mai, ka thawk ṭek ṭek chhung chu leh min la hman duh chhung chu ka la inpeih ve ran a ni. A pawimawh khawp mai. I tichuanin a ni leh mihringte chu hei rawngbawltu tam tak thlirtute zingah pawh an awm ang a, i nihna sang deuh kan han neih chuan mahni inchhuan mai te i a lo awl thin a mihringah chuanin khatiangah khanin I mahni inchhuan mai loh nan engtin nge nangmah kha engtin nge i infuih thin a, thiltute pawh engtin nge mahni in infuih ila i tih? Umm. Kan hriat tura pawimawh ka tih deuh leh keimah keimah atanga i ka sawi theih chauh a nia midang nun ka sawi thei lova. Kei chu Lalpan a rawngbâwl tura min kohna hi a lam let lova. Chuvang chuan Kohhran hnuaia ka thawh kha I rei lo te ni mahse A kohna lam let lo vain ka tih theih tawk tur hi ka hma zawnah min rawn chhawp zel a, chuvang chuan hei hi chu ka tlan chhe dawn lo tiin ih ka ih tang ve tlat a, khawi hmunah pawh ni se ti tura min tih chu ih ka tih theih chhung chuan ka ti ang tiin ka tang ve tlat a, chumi rual chuan miten hei ih rawngbawlna hetiang ang an tia min han ngaisang awm deuh an han awm phei chu ka thin hi a rim a, ka tih a ni loh zia hi ka chiang a, kei chu. Chhiahhlawh ka ni mai a, ti rawh min titu ina min min ti ang ang kha ka ti mai dawn a, sipai lu bawk, commander in a tirh ang ang a ti mai kan ni a tih hi ka ka ngaihtuah dan a leh ka thinlung a nghet tlat a nia chuvang chuan mite an lo dam pawhin awi Lalpa i va ropui em hi ka ti mai a, an rawn thenkhat phei chuanin lawm lawm thusawi nan te pawisa min rawn thawn te min rawn pek te hi an tum thin, i account number rawn sawi rawh hi an tia, ai a rem lo. In in Lalpa hnena in lawmna chu Lalpa hnenah direct in per awm maw? Biakinah te emaw, rawngbawltu tu te emaw, tanpui ngai te emaw, rethei te emaw lo per u. Ka hnenah chuan cheng khat luh pawh rem lo Lalpan a thlawna min pek kha a thlawnin i pe chhuak tura min ti a ni ka nia ka ti thin a. Engmah chuan tur ka nei lo. A ropui hle mai. A nih leh chungah chuan mihring lam atanga thlir chuanin Pathianin tihdam rawngbawlna a rawn pe che a. I hmang chhuak a ni a, a nihna takah chuan i tan hlawkna kha a awm vak lem lo a ni ti mai ang. I i tha te, i i hun te i seng ral nasa em em a, chungah chuan nimahsela a letin Pathianin malsawmna in a vur che in ka ring a, chungah chuan Pathian malsawmna pawh i chhiar thiam dawn lutuk tih kha a lang a. Chumi ah chuanin enge i hlawkna enge ti mai ang, thlarau lamah pawh ni se hemi tihdam rawngbawlna i nei hi A i malsawmna dawn tlem a zawng min share thei em? Malsawmna kha hi kawng chi hrang hrang hian kan dawng a, kan fate leh kan chhungkua damna leh hriselna min pek te hi ropui ka ti a. Kan pa te pawh tunah chuan chu pensioner te lo ni ta a, a thawhpui a thian te ho te hi thi an tam lutuk tawh a. Thi lo pawh i na bet tlat enkawl ngai khum bet khatiang ang te kha an tam em em a, chutih karah Pathian zarah hriselna tha tak Pathianin a pe a, tin kan fate pawh hriselna tha tak pe a min a pe a kei pawh hriselna min pe a, heng hi thil hlu tak Lalpa atanga kan dawn mihring ina kan chhiar sen loh sawi thiam loh. Chu chu kan chu chhungkaw chunga malsawmna kan dawn leh tam taka kan dawnna ni vein ka hria. Mahse khami kha a rawn kan bawl avanga min min repay angah ka chhiar lo. Engmah tih a rawn kan bawl kan tih pawhin amah leh amah a thawk a ni. Keini chu hmanrua mai mai. Chuvang chuan kan tih vang pawh a ni ber lo. Lalpa khawngaihna thlawna kan dawn a ni zawk. Aw, ni e, a ropui e. A nih leh hei, Pathian aw kan han tih hian Pathianin nang pawh a hriattir thin ta che a tawrh a, mi tam tak te pawh rawngbawltu Pathian aw ka hria kan ti a, nimahsela hemi ah hianin i fimkhur a ngai lutuk anga Setana pawh i Pathian aw ni awm ang taka inlar chang te pawh a awm a ni. Hemi ah hianin engtin nge Pathian aw hmufiah a hrefiah thiam thei tur hian Pathian aw ka dawng a ni tih te hian engtiangin nge Pathian aw dik tak a ni tih hi kan thliar thiam thei ang. Mi dangah chuan ka sawi thei lo, keimah ah chauh lo chuan sawi theihna ka nei lo va, keimah ka hriat theih dan chu ka tawngtai a, ka tawngtai reng reng hian thil dang ngaihtuahna hi a awm tel tur a ni lo. Lalpa nen kan inbia a ni. Hmaichhana inbia kan nih chuan Hmaichhan a ka inbek an nih chuan a aw kha ka hre tawp mai ni. Maw chang chu ka thinlungah hian a rawn sawi. Ka bengah hian min hrilh ngai lo. Ka thinlungah hian a rawn sawi fiah lutuk mai hian. Chu chuvang chuan thil dang ngaihtuah tel chunga leh i rilruang thil vei nei chung te kan tawngtai chuan a aw kan hre thei lo ka tia. Kei chuan a aw ka hriat thin na chhan hi chu i ka tawngtai a, amah ka biak hian thil dang hi engmah a leng ngai lo a. Chuan chuan aw dang ka hre lo, Lalpa aw chauh ka hre thin. Awn lam neih sa te kha a rem dawn lo va ti rawh. Rem lo, rem lo. Kan duh loh zawng te pawh lo ti dawn pawh ni se, englai pawh Amen rilru kan put loh chuan i thu ni se kan tih loh chuan a aw tak tak pawh hriat a har. A pawimawh khawp mai. Tichuanin hei tunah ram dangah in awm ta a, Mizoramah in awm lo a, tunah chuan i rawn zin a ni mai a. Mizoram chanchin te Mizoram dinhmun te pawh in lo hre ve thin ngei dawn a, mi kan ram a buai enge kan ram hi a hnawk tawh a chawp tawh a ni kan ti fo thin a, chungah chuan kan ih. nang pawh i ram ve tho a ni a Mizoram chu chungah chuanin han vei ve chang te pawh i nei anga enge kan ram hian tunah hianin a mamawh ni a i hriat a kan ram damna tur ni a i hriat Pathianin a hriattir che emaw pawh khami chungchanga i sawi duh kha min sawi sak ta che. Lalpa nena kan inbiakna Lalpa ka ka zawhnaah chuan kan ram hian enge ram bawhchhiatna hi enge ni tih hi ih Lalpan min rawn hriattir zingah chuan hei ruihtheih thil zu leh sa ruihtheih thil hmeichhiat mipatna te a langsar zual kan han ti a hei hi a dik a maherawh chu hei bak hi Zuk leh hmuam, sahdah, kuva, meizial leh tiang ang thil eng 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 emaw tul lo kan ka kan thun thin ho hi tuibur te thlengin heng te pawh hi Mizoram bawhchhiatna zinga tel a ni a, Mizoram bawhchhiatna hi hriatchian a ngai a, hei hi hrilh ang che, puang ang che min tia tum khat chu ka sawi chhuak tawh a ka thusawina ah. Pulpit atangin kohhran pakhatah chuan ka sawi tawh a, bak chu ka sawi sawina chance ka nei lem lo a. Hei ka ngai pawimawh khawp mai, rawngbawltute leh khawtlang hruaitute Mizoram thenfai duhtute hian Lalpan bawlhhlawh a tih chin kan hriat loh avang hian hre lo chungin kan lo tihpalh a awm thin a ni. Kan hriat loh avang maiin chuvang chuan hei hi Mizo mipui ten kan hriat a tha ka ti khawp mai. Mizoram bawhchhiatna tel lo tura kan inthiar fihlim tlan hi a tha ka ti. A pawimawh khawp mai. Kan inkawmna te a ngaihnawmin a hlawk thlak a, a tawp lampang kan lo hawi dawn tawh mai ang a, nimahsela zawhna tawp ka zawh hma che in hei i zaithiam niin ka hria a. Tiraw i zaithiam i zai thin em? Radio artist te kha i ni em kha? Ni ve e a hming chuan. Aw radio enge hla album te i ti chhuak em? Aw pakhat chu ka siam ve hman a. Mizoram kan awm lo vangin thil hi a harsa ve a. Ka ti chhunzawm thei ta lo a. Eng engah te nge i zai ngaihthlak tur la awm ang? Tunah hi chuan a rei tawh lutuk a, a awm mumal tawh vakin ka ring lo va. 78 vel bawr khatia All India Radio a thun kan Gauhati nih lai kha a ta thun chauh kha kan ni ta. Chuvang chuan a rei ve tawh khawp mai a. Tin Audio cassette kha pakhat ka siam ve hman a, bak kha chu ka ti hman ta lo a, ram pawnah hlir kan awm avangin buaina a awm ve thin a, chutiang ang chuan ania Doordarshan ah te pawhin ka zai ve a. Tunah i zai ngai tawh lo mi? Tunah hi chuan ka zai thei vak tawh lo. I zai ngaihthlak a chak awm hle mai. Tichuanin Kan hun ten min daih dawn si lova, zawhna tawh ber ti tawh mai ila, thirtute hnena chah duh, Zoram mipuite hnena chah duh leh a a thirtu zawng zawng ti teh ang te hnena chah duh a tawp nan min sawisak ta che, thui deuh hlek pawh ni se a pawi lo ve. Mizoram mipuitena kan hriat atana ka duh em em chu keimahniah hian Lal Isua a lal a pawimawh a, Kan duh dan ni lovin Lal Isua duh danin kan Pathian duh dana kan hun kan hman chu chu a ropuina tur a inpuanna tur a ni a. Tun tunlaiah khawchhak lam atangin ral a lo kal dawn, an lo kal dawn tih te, khawchhak lungpui tih te tiang ang vel te pawh hi leh indo thu thang zawng zawng te nen heng hi chu Bible a awm sa vek a nia, thleng tur a ni. Amaherawh chu hetah hian keimahni hian kan lo dawnsawn thiam a ngai a, Lalpa i thu ni rawh se, tiin Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nghin rual loh kumkhua awm reng tur ang kha kan ni a. Chuvang chuan engmah hian min ti nghing lo sela, kan rinna hi nghet takin ding tlat sela, Lalpan tul a tih chuan min chhan chhuak mai ang a, a tawk a tih chuan a tawk a ni mai a, a thu ang anga awm tura kan thinlung kan inhlan leh chapona Hei Lalpa huat ber, heng te hi kan paih bo a tha, kei chu engmah ka ni lo, Lalpa hi lo ropui rawh se tih te, tin midang mahni ai midang tha zawka ruat tlat te, heng te hi Mizo mipui te hian kan tih tur atan a tha hlein ka hria a, tin Thlarau Thianghlim hi lo khat sela tih hi ka duh a, Thlarau Thianghlim hian mitin hi min lo luah khat sela, Kan duh dan ni loin ama duh dana kal thei turin kan thinlung hi lo dah ruak ila, tah chuan Lalpan theih tawp a duh tawk a hna thawh theih turin tunlaiah hei khawi khaw hran hran a hmun hran hran ah Setana hi a biling a balangin a tal a, a pawng tal nasa lutuk a, kei chuan Thlarau Thianghlim hi i pawng tal tir ve tawh ang u tih hi ka duh tak zet a, Lalpa Thlarau Thianghlim hian Mizoram hi tuam khat tlatin Mizo mipuite thinlungah hian A ropuina inpuanna tur ni thei turin thinlung Lalpa lamah hlan theuh ila, chakna ni loin thil tih theihna ni loin ka thlarau zawkin leh a tih angin Lalpa thlarau thianghlim hi welcome ila theihtawp. tawpin a aw ngaichang ila, a duh dana kal turin keimahni inphatin Pathian thu ang zela kal tur a inhlan thar fo te hi kan tih tur tha tak niin ka hria a. Mizo mipuite Lalpana min hmangaih em avangin harsatna hrang hrang pawh lo awm thin mahse kan ram leilung te tian kan dak kan hawi vel thin a, kham pangah kan inbeng ringawt mai hian e in lian pui pui te kham ko tlang kham kham pangah kan han sa a tlar thup mai ka hmuh ten a rapthlak ka ti ka hlau lek lek thin a mahse heti chunga Lalpana lir nghing leh thil chhe chhe thei ang ber pawh lo thleng thei lakah te Mizo mipui min venhim rei zia hi ka ngaihtuah a ropui hi ka tia Lalpa mithlan te kan ni tak zet a nih hi chuvang chuan Lalpa miten Lalpa lam hi Tih tak zet a hawi a, a duhzawng a nung tura kan thinlung kan inhlan thar a, kan taksa thlengin a duhzawng ti tura kan inpek a, kan inhlan hi a pawimawh hle in ka hria a. Hei hi hetiang ti thei tur chuan keimahni duh kan duhzawng kan ngaihtuahna kha kha Lalpa hnenah kan duhthu kan dil chu a thiang mahse Lal Isua tawngkam angin nimahsela ka thu ni loin i thu ni zawk rawh se kan tih ngam zelna nunah khan Lalpa ropui berin ka ring. A lawmawm hle mai, thirtute pawhin in lo hlawkpui ngei kan beisei a, zawm tur te, kan zawm loh tur te, tin ih Mizo damdawi ang chi te pawh kan lo hlawkpui theuh kan beisei a. A hnuaia phone number kan tarlanah hian Pimapui kaltlanga Pathian hnathawh hmu duh te, Pathian hnaih duh te, tin Natna chauh mai pawh ni lo chhungkua a harsatna tawk te, tin nupa kar buai te leh thil chi hrang hrang Pathian mihring lama beidawng tawh Pathian lam hnaih duh te pawhin hemi number ah hianin a call theih vek a, in lo hman tangkai ngei kan duhsak bawk cheu a, tin Pi Mapui i rawngbâwl leh zelna tura duhsakna kan hlan che a, rei tak dam la Zoram mipuite tan Pathian rawngbawltu lo ni zel turin kan duhsak a che. Ka lawm e.